ton hriat ziak tu Mr. Rainbow kapu min hril ania keima ton angin ka ziak mayang akum chi ka hreta lo bura lo kan ti mai khulai ngo kan nei kum khu ania then khatin dam diai phai an neya then khatin lo kum mual khu an nei boka lo wa lai vel chuan thil engkim apa ngai vek amai ro chu bu chi thla khun vel atang khan thom engemo kan hretran ta zau zawa zanre to a waw chunga lunglum chiam thom ni om tak hanri le rum thinte ngo pui chunga sai rual cheta thom ni om takari buan thin le ram sa shamak tak kan la hriat ngai manglo thom te kan hreta fo mai amai ro chu waw chung lam ngo chunga ani deuh ber thina wangin lo ena po kan en lutuk lem lova mei chelamero in ankim kit pui deuh ni in alang zana ma ania in thir ngam barpo an lova khuwa a han thim deuh to chuan tui khura in bual tur po in anin nga khom deuh zela mi palamero kan in ti huai deuh po ani ang tu man han tom im pha kan lo nun phung po ati khai lak lem lova chu tiang chuan fur pui hun kan chuang kaya waw chung ngolama thom le thin te chu ngaya kan nei to ani ang thoman han nei chang po in tu ma in kan beng khon pe meu to lo kan lo nei na a hla deuh boka kar tira riakin in rin nia kan ho chuaka khuwa a cholni mangin tho tana kan riak lut le a chu tianga hun mangkar tluan thin chu kan ni awangin na tul lai phei chuan khuwa a kan tlem veu thin reng ani in rin ni voi kha chu zir top lai lama waw bul loka sanghal ngek thom kan hriat awangin waw hrula ka sathangkam han thle kual lok te ka du'a kan zawa kan ria pui te ho chuan min ho san duak hlom sathang te ka han enzo meu chuan khuwa po alo chhnu rui to engma phei chu alo ok lem hleilova thlam ka han thlen chho le la chuan kan thlam ep chi a thlam pakhat do chho chu alo in hong hiawa tu emo hot lai an ve ni don hi tiril ru chungin kan thlam alu pa chuan kong khar tlem in hong kar atang chuan kan thlam thenom pa pusang ji ka thlam khuma mu ni om tak chu ka wa mu a pusanga chu ila hobik na nge ti in ka han bia kan thlam chunga chuan ka lut zui ngal ma se pusanga chuan min chang haulo ka in siam zunga ka in siam zo chuan kan thlam chu kharin ka in siam zo derasin ila ho man lovem ni ka han ti le po in min chang tu an lo wangin pusanga te thlam chu ka han thlek non le ngata thlam do chho in hong ni nge ya ka hriat kha alo in khar thathlap to thlam kong khar tlem in hong ni ya ka hriat po kha alo in khar thathlapa chu mai nilovin fel takin ado thathlap mai boxi kathil mu kha ka musual ti donila thlam chung khuma mu kha chiang takin ka mu a ka mu satlia mai po anilo puan hlap du masin nge ya ni ti po chiang takin ka mu reng si a ma se tuna thlam kong khar zong a in khar thale thlap loisi mak tiril ruang reng tak chuan in lampanin ka ho ve tangotani kan zawa hian pu do ve la te naw mi pa ngai phachi alo tong theilo zai zira biak ngai bengong bok hi ariak ve thina mi pa ngai phazat lo ma se na tho lama chuan chhor thei tak mai tha hrui po nga tak mai ani hemi tuma chol ni mang tura kan ho hi ni a haya ni te che kang chu ani benglo wa thu chang le tong theilo le ngal ta chu sunday tlaya ama in alo zuk riak lut thi alo ni a tho tana kan han riak lut chu min lo thlahel hle ani ti a chet phunga tang chuan alang reng mai thlam kan thlen rual chuan zai jirin engemaw hi a soi ngal miala kan hriat thia mai lo wangin kabana min kaya an thlam lama chuan min hruai pheita a thlam hnuaya lutin thlam ban chu a soi vaka thlam tlai tlana ron lon kai le in atlan kuala a per vak boka a soi tum chu kaman thiam ta war mai ama alo zuk riak vengot mai khan engemaw tak chu atong fu ani ti a che zia le a zai zira tang chuan ka hre theya ati tui muem ti a zo na tan ka mit chu ka han khoi zawa ani chuan rang takin zai zir bokin min chang ngal zung mai a soi zong hre theilo mai la a soi tum tlang pui chu ka hre thiam pha in ka hria
tham chu tu emo samsei nguang le mel chezet main amulaya soichil ani ome chutiang thil engemaw soi neu tur thila thlen zau nu chuan bu siang hun kan thleng chho ve ta bu lu chu hun lai hi chu na atu awang lai tak ani awangin cholni po ram lama kan chama cholni in khom turin khu a kan han le langa in khom bana kan riak lut le ngal mai thin khomi puizi nga thingtlang lo ne ei zong kan tam zo ko wangin khuwa po are rui mai hian a hriat ani kumbula tanga thangchep kam na tur hisab rana waw hrulamim kan tu sa chuan ra chuin chumirin chan chuan leikhangin thangchep kan kam chil zui ngala tlai tin leilubial leikap sen le leimei par chenin kan ok ol lo mai thina rap chunga po kan replar vedul to tlaidang ang bokin khothim don chul to unau mel hai a thleng don nai tia chuan waw hrula kan thangchep kam en tur chuan kaliam zuya ka chung te ero in thlam lama min ban san thunga thangma sabera chuan leikap sen lian thazet mailo okin phur takin kala ngal wat ka kam that le nu chuan thangdang en tur chuan ka kalzui le a thang om na ka wa thleng trep to tia chuan ka zon chia waw chunga chuan thom ka hreta tlat mai patling na thok ha hei hadap ri ni in ka hria thom ka hriat rual chuan ka ding ngal chota ka beng do in ka han ngai thazui ngi ala ka ngai thla ti a hria emoni te reng ni a re zui wang mai ka beng cheri mai ani ange ti in kala zui le ka han tuma pen thum vel ka pen manang ka zon chi awaw chunga bok chuan me chenwiri ni om tak ka hrezui le tatlat ka pen lai chu top le chotin beng ka han do zui le a ahma ang bok khan a re zui le tlok ka mei cherwap chu nor thla in ka han lek sanga ka bi ngial po in engma ka mu bok si lo thanglam pan chuan ka kal zui le ta a chuti lai chuan thok le khata thli aron thori vuk mai thing le mau na chu ron chem ri suawin thli thori vuk le na ri suaw ka ra chuan fia zet mai hian oi kanu ana e mai ati chuai rai ri ka hret tatlat tumthum zet thom ka hriat na ani to awangin launa in min ron manzuya thangdang po enjui zel lova thlam lampana tlan ka tumlai tak chuan ka hming ngei mai hian chiang takin min ron ko zui le ta ka tlan de u to chu ka ding chota ka hming ngei min ron ko na chu changin tungei ni min mamo emni tin ka chang zui ngal ma se eng thom dang ma ka hre zui le ta chuang lo chuta zet zong thom ron chu tu le min ron ko tu chu mi hringa ni lo ti ka hriat chian e ma wangin bu kan lalak lo na mual bu vui kur huang ka ra chuan ka tlan chho ngal buana ka nung lama tang chuan za em hian min noi zui tlor mai bok ram huai le thla sang mi soi hi chu ka hre fo to ka oi hran lova ma se keima nge in ka ton ve lo mi awangin karil ru chung rila ka pompui ngai meu lo kha ani a chumi tum ze tero chuan tlangwala pumpa ka tlan duai mai ani thlam ka then chho mek lai chuan kan zawlam kong zo a mei cher chi ami pahni man mo taka local ve mek te chu ka mu ngala thlam chung lutin thut mun te ka rem fel or tia rol thar chuak ve uai to le kan khu azir tir du lo om tlangwal phanchang lam to pakhat ron lang zui ve ngalin chutia rin lo le be sei lo tak mai mel an ron lan ta ka chuan thil om dan ka lo zot thuaya zirtir tu pa zok chuan pideng hlire thing phura che sual pal hlau mai saku kham chunga tangina tlapala aring ru so tliakin aboral dermaya zual kovin kan ron kala ni hi atita a kathilton ka hre chuak zok pideng hliri thla in min ron tlo nge yani karing zui ngal mi a soi phei zong ka soi chuak zui lem lo khami tuma kathil ton atang khan ram huai le thla sang kan tiang chi te hi an om nge yani ti karing het ta mi ani khomu choi kumsom ni chuang vel zet chu aliam dai to a tuna kan khom huna kan la om ma kho hlui kan ti tak tlang kan la om lai khi ani a trum khat chu me chenau pang kumlimi vel a u in a om lai chu chin hriat lovin a bo dai mai a bo ani ti an hriat chu chuan chon nudar khat aridon nai to a
chumi tlai tang chuan a zon hna chu khawtlangin kan thok ngal dai hnai le dap phak china piang dapin ni thum zet mai naupang bo chu kan zonga ani lina a phei chuan be dong rum to hial mai chuti na kalain ru asur zui tabuk nen naupang nu le pa le chung khat laina te phei chu an trap to maya nilina chon hu thlang her hreta si puimwala kalte chuan naupang bo chu pomin kho chung an lo lut hlol mai naupang kumlimi velek si kha si puimwal mong thing mun ngo a himpialin an juk mule ngot mai hi alo ni an soidan chuan thingbuk noya chhol pha chunga alo mu a ataksa hliam engma anei lova khati khoparu asurna sasia khan hu po hu mi alo hulpiang in thingbuk noya alo mu hil mial mai ani ome amain thil omdan engma ala soi thei boxi lova ma se khomu choi nge ani ero an ring hetlang viu hloma khatiang takarwa surna sa noile ngopui chunga le ngal naupang kumlimi lek hulphiang maya alo mu hil thei kha thilmak takani ram huai zai pol raizon nei kum khani a khamitum khan marcha bek thlama kanda phur turin ka kala riak turakal pheizong kanelo na a kanbu bu zema kanda sa kha saju in an lo tlan na sat dewa wangin a hung na te ka han siam khotlai le ri a du'a in ka tlai ta deu bok nen keima in thlama chuan kariak zuita atuk jing wartriana thoa kholam pan le mai tum kani nge mani mai kani awangin menpo mengrei peilovin zanri ai khama kamu zui ngal thuaya reipo menglovin kamu hil zui mai boka zandar somvel ani to karing thom enge mohian minti hara kabeng chia ka han ngai thlak nak chuan minti har tu thom chu thom dang ni lovin lolulama tang chuan mihring tong thom ni om tak hi aron ri thanok noka pahni khatlek thom po ani lo mi som chuang vel tong in chua in tong khal nok hi an ang ber mai thom chu lo nai zelin an in benge ni in ka hria ma se an soyero ka hre thei tlat lo ari nok noka ari hre maila an soi takero mizo tong po ni in ka hrelo kan thlam then om chia zaliana te thlama chuan an lut ta thom ka ngai thlak reng lai chuan an zai ta enge moni chia le ti in thlam bang onga tang chuan ka bi deka zaliana te tlai tlana chuan korpol ve kha mite takte te hi an lo thutlar tha mai tlai tlana tang chuan an ke thlak thlain an then lova pakhat chuan bur ting tang ni om tak hi apera an zai thapa kutan beng thap mai bok la chu an sangeya an hlasak om ziale an lamero ka hre chuang lo dar kar khatvel chu an zain ka hria zai chung zelin lomong lama chuan an liam zuita a ra le laman thlen thleng po in an la zai thap mai ram huai zai pol ka ti maya makve tak chu ani ram huai lovat kan ria ve masak ber kan ram tan kum kha ani a chumi kum chuan sai si ram nein zau khat boin in som chuang la in lova ria buk in tromin mi papui tling the tho som ni don kan riak nge zan khat chu pon meilum aya kan thut thap lain kan buk ep mual dung chu chung rual lova thom ang mai hian ari rum maya mau puak ri pop thom le thingtluri au tur ri nen mual dung chu a khok rum mai naupang deuh phei chu tiang huna lova thom ron om ta phut maya wang chuan kan hoi phok sha hloma ma se kan buka upa chuan ram huain lo an wat veni chu an thom chau bak chu engma mu le hria tur om chuang lowang naktuk zinga mual dung tluan son wa fangvek ma ula engma nu ma in wa mu hau lowang rei po an wat pe lo topang ngai thareng ro u ti in bu kot me chem nung puak chuan ngai ngam zet hian a thu on dia ya a thu soyang tak chuan bandona kan han kuk rai ang mai hian an kuk ri rai ya thom chu are zui ve tamai ram huai lova thom ka hriat voi khatna ani a an thoma tangot kha chuan mualdung chu faivel vul om hi ani a ma se atu khowara kan han thlek ngial po in kan buk upa soyang tak khan engma nu ma mu tura om mi lo sangal dang dai
silai te kan han nei ve china khan karam chuak pe in a pe na chuan ka venol tum te kha ka nei ve ta fo mai zol puirama lo kan nei tum kha ani a puwan hola te trai muna khan ngalmal fingzet mai a chuak thina pasal tha hovin tlaiwar zaka an chang fo chung po in an chang chuak hlei theilo tum khat chu sangha chang tur chuan ka thok chuak ve a mi beidon fo to na ani awangin be sei ka nei sang bik lem lo tham lama thoma hriat phak lo wangin ram satan po han chu fo na om hi ani ve reng bok zandar ku vel bak alani po in karing lo ka om na chan in chhak lam waw chunga tang chuan aron risun suna lo chin faya chuan ngalmal lian em mai hi aron ding thim muk maya alen zia chu torchlight ka han en ma po in vanwar thara chuan ading thim muk maya ka silai chu dim takin ka kawa ka duang to ka katin nuwa torchlight ka met enganga ka kap nga lang tiril ruchungin ka torchlight chu ka met eng ta ka silai po apuak ngal dura ngalmal po chu angek zui ngal vota wawa chuan tlan lut le in ari chho buan mai ma se thui tlan chholovin aron lum thlale a anna tua room shui ri le athi tur chal chang han in leng ri suo thom po chu ka hrengreng ngalmalani a tong pong bo buan chi ni in ka hrelo chan ina chuan meizial ka han tran kai le te a chuti lai te chuan a thori sung ri le a thok zoi tial ri po chu ka hrenga a nu dewa phei chuan a re zui ta wang mai a thi fel der to ani don chuti in chan in atang chuan ka chuka atluani ti hrechiang viau ma ila mani saka chian zet lova hongot chu ka du lo wangin waw chunga chuan lutin sangal lo chuk thak na a hnim ton vena chuan ol samte in ka lut chowa sangal tluk na om vel ni aka hriat ka han thlen chho chuan engma ka hmuta hau lo khatiang salian te chuan atluk na po hnim te chu adel vengsel sul tur hi ani a ma se chu tiang nu ma engma a om der lo ka hresual palani ringin sangal tluk na le thom ka hriat na om vel chu uluk taka ka han en kual le ngiel po in sangal tluk na nu ma om emo asul nu om engma ka hmu chuang lo ka laya angek thom le anatur thom nen lam chiang takin ka hria ma se ngalmal han en mai po sum riat don tur chu ka hmu zo tareng reng lova khatiang salian te chu khoi hmuna po tu se mu a har don lo ve nen waw zim te a ka hmu zo lo ta der mai ani chu tun thleng hian mak kala ti reng mai tham ka thlen nuwa chin chang min lo zo po in ka thel thu bakin ka chang lem lo ma se ka kap thel lo ti ero chiang takin ka hrethung khami nu khan kum ni zet chu salian engma ka kap lova upain ka thiang lo ka chu kuta chol du e an lo ti thina ka thiang lo ka kap ve nge yani don hi te ka ti tamai mai ani in rang khopui pa hausa ten an fa te phaya zirna sang jok be se da tura an man hlelain thingtlang khokil khora tangin aizola zirna sang jok be se ya machuan tur sum le pai eng ma nei lo chunga in lua tur zon ha thlak zia chu atong ve lo tu tan chuan hriat thiam pui chi po ani lo in lua tur mantlom si zonga aizol veng sanga kan wa kual nu in kan sum nei na tlin tok aizol veng mor lama po dai tama mi in nuai chul rap to mai kan hu ve rama alua man ne na indoor tok velin a building po a thalem lo khop mai in chung han lu ruala min lo huak ma saber tu chu mai mom ril in zam du ale in chung lo nok nuai chu ani eng tin emo thian fai chopin kan in son lut ve ta roya kar khat vel te kan han lua lum ve tak nu chuan in lua lo rim thang de huam po re chho ve tran to in min lua pui tu ka u po in min ho san ve ta mi kho eng thirang chen tal thir phak ve tumin ma ni in chom chopa parol nun chu ka tran chho zui ta ka in lua hi tle ma dai fem deuh ba ka in ding ve renge tilovin mi inan tlo po tam lo hle ani ti hriat takin abul vel po chu anim viau mai nge a ni khat chau ke ma in kala om manang tia chuan in lua tu te la chu an in son chuak zui ta mai bok nen a kho har thlak du ruai khop mai aizol panaka kaldon khan ka pa in mama
thil te hi in ti ve tinga bulin tran to ani chuan beidonga lo hole mai mai emo a hreom ti wang mai lo ho tur ani lovania kan chung ko din hmun hria kan in nga na ini to a har sadon ti chu a chiang sa reng mai chu wang chuan puitling takin har sat nai to po in chel takin omang che tiamin cha kha ka hrerenga ka in lua chu nuam tak ni lo ma se karil ru nget chara omin mel hriat le then le rual nei lo ma ila aril ru nem zong le aduap kai zonga om ka tum lo hrim kar khat zet chu ka in lua ka khosa ve ta ti atangin ka in lua chuan thilpa ngai zan lo engemo om ti ka hretran ta zan khat chu ka khum te ren rona mu chunga phone play ka zai pui rut lai chuan ka kong khar chu aron in kik dota ka soi to angin mel hriat ka nei lem lo ka in aron chuan kai tum chu tu tak ni mo ti in kong khar chu ka va hong thuaya ma se tu ma ka va mulo chu tia ne in thom tak ngial po om lovin pon lam chu a re ruya ka hresual mai te ani ringin kong khar chu ka khar zui le a thata ka kalin ka khum lam bok chu ka pan le ta dar kar chan ve vel chu aliam manang tia kong khar chu rideu ra ka hriata wangin parda chete ka zar phui ve chu kevin ka va bia kong khar ka khar fel ve thlap le chung lama tanga ka kal thlap si kha alo in hong veka kong khara in hong ti mai lo chu thil dang engma ka va mulem lo kong khar chu thatakin ka kalani ti la ka hrechianga mak ka ti angreng khop mai va tho chuakin kong khar chu ka va khar le a akal na pakhat mai po du tok to lovin buara hrui kong ka bula om chuan ka tron bet zui ta a zan rei tiela thom ri wa awang tiela keipo mu chuakin min ron zem chi in reilo te chu kamu hil man sekani ang ka in chung jim te athil tlari rum awang chuan ka har zok mai ka tho chuak rang kher le ngal in jim te bedroom lampo parda zar phui ve satli mai ani boka chu tianga thom ringa chuan han mut thil chi rual ani lo renga chauka lambung beltle ma zong fian thleng le no ka nei ve te chu chuata alo tladar vek mai karil ruwa chuan hlauna deuh chu nei ma ila ka chhar khom veka a hmun ngaya da le vekin kamu zui ve le mai bok chumi za chuan thil dang lam engma ka tong zui ta lem lo chumi za na tanga kar khat na vel ani to ang ni khat ka class kalbang in ka hanlu chu ka thinarim angreng kher mai a chan po khuma ka mut bu zong chu chuata alo in the dar nuaya ka thom no nei ve chun tlang bana ka ban that ve te chu alo in chap dar nuai mai boka kong khar la ka kalsan angin ala in kal thavek ti la in chung ka lu do na kong khar kal na ka hon chop lai khan ka hrechiang si mi hring lu na hnu ma a omem tia ka han en kual la in chu tianga om bok si lo mi tu emoruk tur zonga ka in lu chu om ni se ka poisa nei chun cheng sang ni ka khum lu kham kara ka da chuata lo tlatel ve reng chu an lange in ka ring bok si ril ru chu anuam chia lo na a mundang pan tur ka hrelo ti ngai na dang vak po a om chuang lo ka thom no le mutbu in chap dar nuai chu chhar khomin khum po chu ka pha fel le thlapa hemini atang hian ka ina che thin chu angam pata tial ni inalang achang chuan kan khu atanga ka bu fai ken chote chu chuata alo the dar ni ai nuaya achang le ka chobela cho ka ei ban te chu in chunga alo the dar nuai thul rindan ka nei thiam vak lo na a tu emo misual chim om thiam zetin minti boi tum hrimin che ta tho ani ka ring ber ka in lua chung la chu tu man an ron lua mai si lova class ka kal lo thei bok si lo lua tu ron om se ka ti tak zetani ka in le ka bung ruate po in a him pha deu ka be sei bok zan khat ka mu chu in chung lama thom chuan minti har zoka thom ka han ngai thak chuan ka mut na zon chi a chuat chu tin sei devin hamwak vakse chu tiang ri chu a ang berin ka hria a chang le in chung lama kal kual vel thom ang mai hian ari le dot thina lua tu an om lo rei to awangin sazu an tam to hle ani don chu tiril ru chungin ka tho chuaka mun phia phong lam chuan chuat chu ka churi dot mai
thom chu are zui vele mai boka engma har sanna dang tok lovin kamu hil zui le ta chumi tu ku zana tang chi a chuan ka in lua chu min lua pui tuan om ti ka hre chuak ta ni zandar ku avel ani to in ka hria ma ni chawa om ta chu muchungin YouTube lama mizo channel ho to kualin engemo ka ngai thakuala thom hanri deuh dot le chumi nuwa in hit hlop thom chiang lo ruaya ka hria ta wangin ka phone chu ka met top zui wata thom lo chuana chu in chung lama ni tlat chutia beng chikara ka omlai chuan in chung chuat chu ari dota in sual thoma ang berin ka hria in chung lua tu an lo ti hre chiang tu kania sazu in chu tiang tiat thom an chuat theilo ti ka hre chiang boka in chung chu ari ruma enge tla le tluri rum thom chu aring khop mai minute ni khatvel nuwa thom chu are zui ngal duka ka chau kalama chuan thil engemo aron far thla ani ti hriat takin a far ri zui kar mai khuma tanga tho chu ka kawa en chiang chu ka phuzok mai ka chau ka chuat carpet chelam to in pha chuan thi sen ti hriat zet mai hi alo far sen nuaya reife lo far to ni om tak hian alo luang deuh nguai to le ngal ka phone nen man mo taka tlan chuakin in chung lama chuan ka tlan chowa tukver dar thalang parda inzar phuilo kara tang chuan in chung chu zukbi tumin ka han enjui ngal thuaya dar thalang chana in chung lama tanga minlo mel ku au tu kan muthut mai chu nung lama ka leng dor ni mai hian ka hria mit meng lian ku au mai le bial kelkul eng puap mai hian ka bi na zon chi atukver dar thalang chana chuan naizet maya minlo bi let ve ku au mai chuan ka thawa manin ka khur ti zui tatlat mai ka phone ka thau po chu char hlei theilovin ka kut chu a sai hloka ka phone chu la thel nokin ka char rual chuan chak takin ka tlan zui ngeka ka in lu atanga in hnai ber kongkua le lama mi ti a chuan ka tlan lut tangot chutia man mo zet maya an ina ka tlan lut ngot mai chu an chung kwa chuan min lo en thrap maya soi mai turpo ka hrelo engei du tlangwal tia an pa berin min lo biak ta ka chuan kapu ka in lua son thil mak taka thlengani ka han tingota chu pa chuan dam thluam hian tlangwal lo thu phot te khai in lua so tu main an lua rei pe ngai hleinem tin makti mel po apulem lo chu makka tilet lingjok zoma a thu turamin som ta ka chuan tui mang lo zet chuan ka thu ve ta tho chuta in nei tu pa chuan in lua lai lua tu te so thlakhat po an pe ngai hleinem ma ni mai le ngalin i om rei pe zok ngota lo mole a han ti chhun zom le a kapu soina son thil thlenga om fo to ani mo ka han ti chuan chu pa chuan so in lua tu apiang so lau thlabarin kan ina anron tlan lut zi asin in lua so tual thana rap thlak tak thlen na mun ani a an thlarawin ala chen chil zui ta zel ani so a han ti zuya kei chuan tual thana mo ka han ti chuan chu pa chuan ni e so in so gor khali nu pa le an fa te pahni ten an lua thina an nu chu mel fiving veng mai fang thatak hi ani rewa chu chuan an chung ko thina a thlen ta thungani zana mi sualin an in chu lu chilin a pasal dula voinga an vi hnuwa ama chu an pong sual zuya chumi hnuwa ama po chu a hroka zai thum sakin an fa te pahni po an hroka an zai ve ani an ina falin namdang an lo ni deuh bok nen lo po tu an nei vak lo boka an in bulakal naite son solai muna thil rim ui an hriat atangin an chung ko chunga thil theng chu an hret a chawa an ruang hu ani lai po in an rima cheto khop mai hun enge mo chen chu in so lu lum lovina om zuya tun nai kum hi khat nuwa ron lu tu an om le a ma se an om rei theimeu lovani so nang hi a om rei ber in hial zok ome a han ti chuan thil om dan chu ka hre thiam ta war mai rilru abuai ta map kher mai le ka in lu lama le chu ka chak lo kher mai ma se tlangwal ve uai to lawa wanga mi ina han riangot mai chu ka hre mai ba ka pa thumin cha kha ka hre chuak zok mai boka
hun harsa po zuji mai thei ka ni lo zia ka in hrechianga karil ru ti pau khovin ke che ban chat mai chungin ka in lu alam chu ka pan le ta ka honge nge yangai ti ka hria ka in lu kot ka han thlen phei chuan alo re duaka engma thil thleng ang po ina lo are duak mai in nuailam chu pan thla in kong khar chu ka kal zui mi a kamungam lo ani ber ome ka khuma chuan ka thu a blanketa in tuamin bang heng chuan ka thumeng kar maya mi huai sen ka ni lo ril ru pau khau tak la ka ni heklo ze buai po ka tum heklo ka hlau tak zetani ma se ka din muni nazir lova chu thil chu ka paltlang nge yangai si enge mo chen chu thoma re vonga are hlendona niang ka tiril ru man hial ma se ate ulo mai dareng zat nge ni to tia ka phone sana ka zuk en chuan zandar som pahni aridon mek sana ka en zo chi achu ka parda chu aron chetata ka khuma tanga ka ban phak deu tho hnaya chuan mi panau pang kumlimi vel omle me chenau pang kumthum mi om vel an shok zai chum phei mura tanga thi sen lo luang chuak zoi chungin an mit khap mi alo hian min lo en dun tlok mai ni chu ka hlau lu tuk chu au chu awak ka han tuma ma se ka shoka chuan no tu a om tlat mai ka au thei hau lo chet son ka han tuma ma se ka tha a zoi zo nge engemoni in nget devin min chel jok po ka hrelo ka ke tak ngial po ka da son thei hau lo zui ani chu naupang pahni te chu an ron hnai zela an ke an pen mi alo boruwa ka chuan atolin an ron tol phei del ni in ka hria ka khumbul se ta chuan ron dingin thosi le nero an ron si phachi allo thung chiang em hian min ena boruwa ka an ral zui riai ya an bo zui ta dai chung naupang pahni te an bo zui ta chu tho aveng huai mai ma se reilo te ani thung ka khum chu a nging dota karen ta thim zui ngal mi mai bok ka khuma chuan midang oman om ve chiang ani kut khur hlok chungin ka phone chu ka han bana flashlight ka on dona ma se chu po chu a on thei tlat lo ka me non fe po in ka phone chu a eng thei lo reng ka kerek tona chuan kut vot nuak mai hian min ron mer chota mang anga mule mal nei lova au tuar to tur kani ma se ka o chua thei miau lo wangin ka ang vak ringota thei to pin tang mai la ka khuma tang chuan min hnuk thla a chuata ka mong so dot khopin min hnuk thla a khuma tanga ka tlak rual chuan a re zui mak current po aron eng vele chia in chung zim te a han mu theilo lai tur engma omlo ma se tu ma mu tur an omlo lava tlan chuale ka tum to lova ka khuma chuan lon kai le vatin thil lo thleng le tur ngak chuan ka thungoi zui kara lau luata wangin ka tak sapum pui chu a in soi hlok to thok le khata ka parda zar chu a zarna chopin chuata ata thlangal duaka parda phen le lama min lo ma chon tu chu tu te nge an ni ti ka hai mol lo gor khali chung kwa misual ku tura thi to te nge kha an ni ang ti hai rual po ani lo ngoi rengin min ma chon zong in an lo dinga an mel landan rap om lutuk mai mol mai kha an mai chu mithi an thi na rei to awanga an mai du kui to mengwaru si le an taksa a thi sen luang sen duk ngui mai chu rap om tak hi ani ringot mai kalu a hai muaya ka vai zui ruaya engma ka hre zui to lo ka har le me chuan khuwa alo war uar to a ni po alo chuak sang fe to mai ka in chung chu ka han en kual thuaka ni zana parda zarna chat vek le tlalai kha ka mu chian te lul nen engma danglama lovin a inzar ngain alo la inzar thaveka ka chaukalam in chung lama tanga thi sen lo far ka mu po kha pakhat ma mu tur om to lo kalu arit lu ka launa poin min kian san chuang heklo mani in lu a ngei po khuma tanga tho chuaka chauka pan pheiringot po chu ka hre em maya
ka hre ti ila ka hlau tak zet zawk ani ma se chu tingo ta omreng thei ani silo wang chuan ka tho chuak zui ta nge a tuk thuan ka re lai te po chuan thom om hleka ka hoi kual zok reng hre om takani lau neya khosak hre om tur zia po ka om dana tang chuan ka hre chiang khop mai ral khata motor hon ria wangot po in ka phudor dor renga tuk thuan chu lungmuang lo zetin ka ei zo ve thei hra me tuk thuan ka ei laia ka ril ru om angin ka class kalkonga ko san pakhat pastor quarter ka kalpel zi lampan chuan ka kal zui ngal nal nala pastor chu alo felin min lo dong song thaboka thilom dan engkim mai nei mi lovaka soi nuwa tlangwal I huai hle mai thlasang le ram huain an ngam lo Isu Krista kan nei lom min lo ngak la kan in siamange in lua chuan tong trai na ka ron nei don nia min ti ta ka chuan ka lom hle a reilo te ka nga nuwa ka in lua lampan chuan kan kal dun ta pastorin ka in lua chung aron ra rual chi a chuan in chung lama phun ser ri chu ka hrengal zat mai pastor po chuan a hre ve nge yani ti ka hre thei ma se a mela chuan launa ha om lova a ha dam diai mai hian a hriata a bible phorin pathian thu a han chiara chunglama ban pharin ring fiak thak mai hian he in chungaram huaile a hna tho cham bang zong te u tuna hian Isu Krista mingin thu ka pe cheu he in hi chua san ngal ro u tuna tang chuan he in hi in thiang hlim Isu Krista lalnaram le Isu Krista chen na munatan kan hau to e a han ti chuan in chunglam tukver in hong thuai thom chu chiang takin a hriat thei chumi hnu chuan min ron enin tlangwal engma hlau tur om to love tuna tang chuan an ron ti buai to hau lowang che Isu Krista mingin ti thiang hlimina oma a ming thiang hlim hlavin an tlan chezo to e a han ti zuya pastor soyang tak chuan chumini atang chuan buina engma ka to ka zui ngai to lo thom tak ngial po engma ka hre ngai to lo ma se kha zana ka thil to nero ngai tuana le mitthla atanga pai bo a har tak zetani